Awle, hei kan tui hnar, kan tui lakna ber a ni a, tikhuan tereuh te ah hemi bottle te hi kan ti chik a chu chu khutah khuan tikhuan a filter a chhungah khuan kaikuang an awm teuh mai khu. Eng lekhaw leh kaikuang kha kan kal chhan a ni lo va chuan ti hian kan pipe a hian pipe a chhuk thla a hnar rap thlak se ti hianin a khawh thla a helai connect mai tur hi a ni ta mahse tawp leh zel a ka fawh chhuah tir hianin a lo haw ve hum hum a rei lo te ah tawp leh zel a. Chu chu kan nghak leh lawk ang a, khumi kawr te chhengchhe tak khu ka zawh thla leh dawn ni, hei hi ni khatah vawi li vawi nga te kal a ngai ta, a lai pawh hi chhengchhe khawp mai a khi, helai tawngte lui chu tui a tam kan han ti tak na a, kan tui source pawh hi thing leh mau kan tih che reu nasa ta vain a chau rau sawt hle mai a, umm chuan keimah hi ka rawn lak vel a selfie mode ah. Ka dah tawh lo bawk sia tah hian boxer nen zing kar atangin umm kan ti ve thin a ni haw te leh tan dawn em umm nghak ila a haw constant tak viau chuan kan vuah ang a a hmawrah hian chuan khutah all the way down. Chuan a chhuk thlang a, kan in a rawn lut tur a beisei a ni. Umm teh leh tan ve a lian leh a, tui pawh fim chho tan a ka khawih nut kha. E e e e tawp leh dawn em ni? Ai come on tui kan nei dawn lo sin. Siam leh lawk ang e, fawp leh lawk chin ang. Okay. Ew. A kuang ho khu mawni reuh le aw sir a kherh per pawp ri ka hria mi an lo kal someone's coming.